Florida cheng Michael Dipolitto hian telemarketing company lian tak aneya kumsom thum pariat an ni meu chuan a house ato hle nupui mel thatak mariai aneya amai ro chu an nu pain kar chu a thalo angreng hle chutia anupui chunga lomna an mu zo tak lova chuan nula chelo le ti tuai nal deute an mel kwala anein alo tlin bok nen aler bon turu tara ta hle nula pa ngai deute chu du duat hin kwal thei an lo ni bik lova englai po in peisa at reng no chi zuar hote an dor chho chana alo sheom zok zok lo niang chu azong chang ta fu mai no chi zuar te hi chuan a hnuaron kol le zuk zuk emo kholaya in mule po biak kher an ron tum to lo thina wangin mai kala chuan ti chi ati phian maya ale pek om to lo tue moril ru ti nat po om shan lo zan khata tling tlak ngal zel na nun chu adu dan tok vel chi ania anni dornan chuan sumpo aseng hnem hle amai ro chu Dalia Mohammed nen anin tona tang hi chuan atum lo puin alu thuk tatlat mai dele hi no chi zuar tho anina mai kala chuan nula dang alo dor to te ang mai chuan ayan liam ve thei ta hau lo zan khat a khosak pui nuwa chuan adu tok ve thei tatlat lo maya zan tin maya in kom athalel tatlat mai chuta zan lama han marik ngot chu adu tok talova pangai taka in ngai zona MC kotvela han kai velte achak talea Hollywood classic movie munom tak Pretty Woman thon thu kha atakram chantirin chu no chi zuar zuna chuan Florida mi house apa chu awai nget tatlat mai delay po chuan Michael chu alo ngai na ve hlea ti chuan an hanin zui chanta an hlim dun hlea Michael chuan mangai le du ngoi tur azon lai tak ania pakhat tan la ataksa zuar lovan nuam save taka akhosak theina hun rem chang alo ni ve boka van nei anin ti dun viau mai amai ro chu maika chu pomlai nei alani mia wa duangin ala chet jagus tak tak theilo ti chuan anupui mariai chu a then tamak maya delay nen chuan kumsang ni pakwa February tha anin neita Mike Dipolitto hi soitongin paum thei house of veto takania Florida lui kam million ho venga cheng phangat ani boka in le lo po anga hle anupui pom lai then pha khopa a mangai delay chu a duat hlea anei zong chu atan chuan uya nei lo ani ber Dalia Mohammed hi New York lammi ni in college zo nuwa real estate license a mua South Florida lama na thokin pangai takin anung ve thova zanlam service chu in hlo na siperatan mai maya mangin hun puma in zuar chu ani em big low mai kanen anin nei nuwa chuan apasal ming top te chu a chom ve ta Dalia Dipolitto tin aming athlaka Florida pa house anupui anita boka anuna chuan soile sel tu reng a shelo an house aboka mizo siam in suk na le thleng sil na sa bon tha heavy uchuak flux po hi leidon se an boy ve vak lo mai the lockdown awangin mizo ten mani state product ngai hlut na chang kan she chho zela alomom le ram le nam in to del kan soi thina kan mizo puita thil siam chu nge hi in ngai hlut sakila kan ram hian ma ason nge yang flux in suk na le thleng sil na sa bon contact 8787883365 Dele chuan adu thu samang takin anun chu an mang chowa a hlimpo a hlim viau mai amai ro chu August ninga sangni pakua anin ne tanga tharukna chuan Palm Beach anin kota police enge mozat an lo pung khom lui maya Dele jima omlai chu police officer pakhatin phone biain arang theyang bera in lama ho turin aron shila Dele in achena in awathlen chuan police officer chuan apasal mai ka chu tha ani thu alo shil tatlat mai
a pasal thi thu chuan Dalia chu a thong na hlea a khur ngal zoya a in sum zo lo chu a trap chuak hiala investigator de chuan rang takin Dalia chu station lama an hruai phea thu an han zot fiata a pasal thad du tu om an om le om lo te an han zota Dalia chuan chu tiang tu marin hlel tur a hriat lo thuin a changa tin a pasal thad tu chu tuemoin a roi hitman ani thu te an hrila chu pa an pa ka phlum tu chu an man ngal thu te an han hril boka investigator de chuan chu hitman chu income na pindana chuan an ron hruaya Dalia chuan voi khat ma ala mu ngai lo thu soin chu tiang roi du tur omang po chu a hriat lo thu investigator te hena chuan a soi boka a pasal chuan hotu anei lo thu le an that tamai chu oi harsa ati thu soin a trap keu reng mai chutia lungai taka ain dom kun lai tak chuan investigator de chuan income na pindana chuan a pasal Michael Dipolitto chu an ron hruai lut thut maya Dalia chu a phut chiang hle an pa Mike chu a lo thi o zawng lo maya police te chuan an lo bum zok ani ole kan sei thui main like ka han pele zuaila ka channel hi ilo la subscribe lo ni chuan khongain minan subscribe sakvela notification kha yon page chuan video thara lo chua piangin ifar zia theidon ani July sangni pakwa police ten Dalia an bum ma thlakat liam ta khan Boynton Beach police station chuan in leng poimo tak an neya chu an in leng chu tudang nilovin Dalia bial pahlui Mohammed Shihade ania Mohammed chuan police ten hena chuan an be sei lo lutuk thil aron soitlat mai abial nu hlui Dalia in apasal tha atum thule tual thatu tur hitman zon saktura angen thu aron hriat tir mau maya police te chuan ex te in hek na boruak mai ani le ni lo chian phot an dua ti chuan bel chian adol le dol lo fin fia tumin ruah man na an siam ta Mohammed akar chung anung lam sita camera an fita Dalia hna in muadu thu shil turin an tia petrol pump pakata Mohammed chuan alo nga karana asoyang ngein Dalia chu aron lang ta chia mai konfi takin Mohammed akara chuan aluta anin beta Mohammed chuan hitman azon muto thule dollar sing khat sang ni advance pek angai thu ashrila Dalia chuan phur takin poisa chu a pevata arang theyang berati fel sakturin angen boka ni nuwa chuan police te chuan hitman Woody Jean lemchang turan ruaman undercover police officer pakhat chu Dalia muturin antira ama ang bokin motor nunga camera an kamrule thapa ti chuan Dalia nen chuan mai ka tha dan tur chu an han ruaman chin vela antum dan chuan Dalia chuan ni lai ni zing kara jim kal turin in achu sananga hitman chu thil ruturanga lutin maika ama chawa aom lai chu awathat don ani hitman lema chang chuan Dalia chu apasal ti hlum chu adu tak zetem ti an zota Dalia chuan ril ru asiam felto thule apasal chu arang theyang berin thi se adu thu alo soya ti chuan ni lai ni zinga chet la tur chuan thu an ti tlua anin thlata August ninga sangni pakozi nga chuan Dalia chu jima chuan akal tangeya chuta chia chuan police officer te chu an che chuak ve ta ngala Mike Dipolitto chu aina chuan an va muwa anupuin ama thattura mi roi atum thu chu anhan hril chuan mak atiin a thong hle amai ro chu police te chuan an ladu tok mai lo Mike chu Dalia hitman roin a that ngei angalan tir an dua lo tombo turin an shilta an chena in le a chevel te chu crime scene ang theiber turin an han cheibola police car eng mozat le ambulance te an din tira in chu tlopo theilo turin an hual ta thap mai chuta le Dalia chu an han call ta in lama ho thwai turin an shila an chena in kotaron thlen chuan police officer chuan mai ka thi thu chu alo shila Dalia chu a khur zoi zoya a trap ngal hom mai
chutia atrap le mang ang lai vel te chu TV reality show pakhat cops te chuan video in an lo la veka ani la chuan chanchin bumi te motin awar sau mai sia nui chu azave du khopang Mohammed le Dalian hitman chungchang an soina te Dalia le hitman in biak na te le crime scene lem siama police ten lem an chan na zong chu anda khoma police te chuan YouTube lama an tlang zar tarup mai beise ang ngein alar chak vet lea relote a Dipolitto te no pale Mohammed chu celebrity an nitaringot mai police ten Dalia chu thu zofia tura police station an shoi nuwa chuan a pasal mai ka tha atum dan le an ruwa man na zong chu an shiat vek thu an han shila Dalia chuan chu tiang ruwa man na eng ma ka siam lo tin atang ve na samai video an cover veka wangin finfiat na thatok takneya anin ngaya police te chuan solicitation to commit murder midang roya mi tha tum thu buai an ortir ta Dalia chu police te chuan an han chui chiang dewa mai ka in mun te chu ama mingin alo da tir nual to ni ti te anan she chuak ta tin mai ka sum chu uchuak khopin alo khoral na sa to ni ti te anan she chuak le ta zela man chuak fu anin di cher hle tin thaliam ta maya khan police ten tue mo hne na tangin mai kan akara rui hlo inge mozat a phur thu report an donga mai ka kar chu an check vaka engma an mulo chu thu police ten na report tu po chu an nu Dalia ngei chu ni ti an finfia boka apasal ro le asum te chu chu sak atuma wangin da that alo tum na sa to ni ti an she theita kong danga hlo chamze la wangin tha mai chu thain asia hitman chu aroi tamai nin alang Dalia Dipolitto chu kumsang ni som pakhata korta ain lanta au kilte chuan chan chuang ngei tumin side b ni thei om sang te anhan lakhoma police ho ma lo lak to na chu an kwai her ta pop maya an mang chang kai let ta dai mai Dalia chuan a thian pa abial pahlui ni bok Mohammed ale a pasal mai ka te na reality star ni an cha ka wanga chung thil zong chu ro man an ni thu a soi ve ta tlat maya hitman roi tura Mohammed nen anin biak fel nuwa police tak te an nu lu thei phe chuan a mu nom le zual don ti an shekara ti chuan an pathum ro man nain Boyton Beach police te chu an punta niin a soi ve tlat mai a chan chan po chu a om ang ta viau maya amai ro chu chung zong chu apasal mai kale abial pahlui Mohammed te chuan an lo phana sa hle prosecutor lampoin fin fiana an nei ang te chu ron chop chuakin Dalia in bial pa anei thu te thlengin korta chuan an ron phor fai takel maya chu abial pa chu Mike Stanley ni in sakna mun na thok ania an pania mai ka sum le pai an tlandun theinan Dalia chuan apasal chu da bo adu nin prosecutor te chuan an ngaya anin king tarap rap mai Dalia chu in soifia na sate ma se jury ten athu soi chu an oi sak talova ko chuan thiam lo chantirin kumsom ni chung lungin tang tura chung thurel sak anita amai ro chu kumsang ni sompalia judgin trial nei le an dil na chu alo rem ti saka kortain lan le ma chu house arrest in a chennai na an tan tirta kumsang ni somparuka awai ni nan korta chuan ain lan lea ukil thar pani tenen an keisa chuan ne na chan ngei tumin tran an lan na sa hlea thilpoi mo turu tara lutuk an ron hai chuak nol mai Dalia bial pahlui Mohammed chu lem alo chang ve thina TV show pakhat burn notice atepo alo in lan ve tlat to maya chu show kalphung la chu tuna Dalia case kalmang nen chuan alo in angkher boxia an me bel chhota chu show zui chuan Dalia le Mohammed te chuan YouTube pati chuatan an chang chop vek niin Dalia ukil te chuan an soya police lemroi ai chuan atak tak te boi puina hnuaia han chan vel chu aoi om zok don tian ria Mohammed chuan police te hnena Dalia chu a report ta niin an soi le boka
ama an fight let dan nen ai nang viau na Mohammed TV star lo ni to thu anan sei hian khohoi aron ti dang ta dor mai tin dalele Mohammed te chu thil sual ti tu ni lovin atwar tu zok an ni thu an soya atira changa video lo lak sak tu cops TV show tele Boyton Beach police te chu tho ho an tum lai takin Mohammed alo langa dale chanchin te anan shia chuan an thil ti tum nen chuan in me don riawin an shia an TV show chuatan chuan an lo beta ngala amai ro chu Mohammed chuan an mani show tan ti an nia wangin police lamin rem chang an lo lak chu arem ti bik lova a narta ma se police lamin an ti lui na sat e mawangin a nial thei tangang lova dele mutur chuan akalta ni in au kilte chuan an sei boka ti chuan dele nen chuan kar chunga tual thattu chordan tur chu an soi dun tangeya dele chuan police ho TV show lan chu adu bik lova ma se alang lo lama tangin Mohammed chuan vawin silain atin renga athu chu azom lo ngam talo niin an soi bok Boyton Beach police te chuan delay dikna le chan vo an lak sak nianga in courta chuan complaint an thelut zuya an counter attack an na rem hle amai ro chu police lam chuan khwale tuite him takanom theina tur na thok thin an ni thu sain reality show ti vel mai maya anin nam noi lo thu an lo sei ve boka delay ukil te pu na chu an phana sa hle tin apasal mai ka po chuan eng kimasiat pui vek ni in delay ukil te chuan an soi le ta zela atira reality show nei tura ruwa man an siam lai poin aom verenga ma se police te anin rol ta ka chuan anu pui chu aphat san ta dai nin an soya mai ka chu zuda is kario ta ang maya phat san tu ten om ani thu te an sei chuak hiala anin chil rap mai delay an man zana mai ka nen anin biak tumin dalia in ukil roina anei lo awangin mai ka chu chan pui turin angena mai ka chuan a in mun ama delay minga alo da to chu ama minga da let le phot turin alo shila chung te chu manro tangkaya mangin delay ukil te chuan ro thila in rem lo na wangin anu pui chu tan tir alo tum sa reng niin an soya police te nen aru ka thok hoa an pu let ta dai mai amai ro chu mai ka chuan chu tiang eng ma awm lo thu a soi ve tlata in biak chu anin bengeya in mun te po chu pelet le turin atingeya ma se heng thil zong hi phubalak du wanga ti ani lo thu a soya police te nena thokho anga an pu na chu a nial fi thlave thaka Mohammed point eng reality show ma an boy pui lo thu le an thil ton chu reality tak phua chop ni lo thil tak ani thu a soya dele chuan a pasal chu tha nge adua a chia le thasiat na fim tak mang nge in hitman roi po chu arem ti thlap thu le ama chongkam nge za zela sanga la ya a chian thu te thlengin a soi ve a ex chu adim lo bia hle amai ro chu dele ukil te an chang boka an thu sei chu a oi omzok ta viau mai jury te po tutluk na siam turin anin thurwal hlei theilova hang jury niin kumsang ni som pasaria ngai tua that le turin Dalia Dipolitto case chu an da le ta trial nei le ani ma zawng house arrest in ina ain quarantine le ta chara ti chuan July ni somni pakhat sang ni pasaria avai thumnan ananin king le ta tun chum chu defense attorney lam an che chetatlat mai kum somthum pasari mi Dalia Dipolitto chu midang roya tual tha tum thu boya chuan thiam lo chantir anile tangengeya kum som paruk chung lungin tang tura chung thu rel ani amai ro chu ala beidong lo cheu kum sang ni som pakwa September thla khan au kilten Florida Supreme Court ale US Supreme Court a Dalia case ennon le dilna an the lut le ngata ma se courtin an lo rem ti sakta lo ani au kilte chuan zela tan ngot ai chuan house arrest tan tir turin judge nena an dil saka amai ro chu thiam lo achan masak chuma zela atan lai khan abial pa
Mike Stanley nen anin biak na zel hung no wai rovel che chana man ruwa John mga inpek thei dan tur an lo soidun na phone record alo om kiau maya judge chuan house arrest om chu phalchia angai lova zela ngei mai chuan ria run rem se tin thutluk na asiam ta ani